clear to te chibele vekule hore tun truma chuan The Jungle episode 4 kan clear ho vele donani pladau chu akazin kwetanen chuan exaran la chautaka grasa an chol lai chuan al kazin kweta chuan ama ashir na turin in ngai suina hapea mun shandaya akal dona wangin akazin chu kweta po chuan shir reng adu ve thowa chu wanga chu tiang thil pe chuani pladau chuan lom tak chuan lo pom sak ve boka pladau chu ramshana chuan ha thokin alo ho chuan akazin kweta chu thin naron charta si akazin chu ani komi ema wangin angai em thrina chu tianga athi santak mai awang chuan athi chan nia arin hlelte chu a chui chautranta chu wang chuan ani nan fa kha haron zuini ale khaziek te a han chiar chuan bialpa wanga in tilum ni na ngai tlat maya kweta bialpa nia harin hlel chuan a profile picture a rul lem thala ka manga narfa anti namnam anti bok chu ninge na ringani athian pa po chuan chu ngei chu ni ringa arugin chu bara chun lo vakal ve ni na ngaya chu athian pa kitin hena chuan kweta chu mechem hel thatak maya nia chutia ma ni in ti hlum ringot chu haring theilowa ma se thian pa kiti chuan kweta nu le pa chuan ani chu thil thil tur anei thu soya kiti soidan chuan kweta chu alo rai ani ome araya wang chuan chutiang chuan athi tamai nia ngai thu kiti chuan a soya pladau po chuan rin helna na sataka nei ta internet lama chuan rendezvous chung chang chu hangzir chianga tutenge The Jungle ti te chu hazir chiang boka akazin thina chu chui chu ve nge chu tumani ti chuan atheyang tokin internet lama te le mun sha te chuan kweta thatu ni omang te chu hazong chuak ta zela athil mu te chu uruk takina ziaka hachin chi zel boka kholai sang te chu afang kual zela kweta thina chu chui chu ve nge chu tum athei tok chu chua ha mai ro chu ma son lutuk lem lo ato pa chuan mu chu tange na rin ria nan fa kha kweta thatu chuan angai het mi amai chu tianga chui chu ta ni ai ngai nuwa chuan chanchin bu eti dor bura chuan vakalin thu zia tura nei thu a srila chu pa chuan eng thu mo ti alo zo chuan The Jungle chung changa ni tin pladau chuan editor hena chuan a srila phubala ngai chu tum ru hle chu ti lai chuan gel chuan petai chu halo dang ve boka ama chia chuan lo omin eng ti zia perisa chuan kal tura tran pui nge ni zota petai chuan ni phuni mai lo malo ti si petai chuan idu na kal turin i phu lo malo ti chuan gel chuan eng tin nge ka kong zo du te chui hria ta ti lo chang le ta thileng kim wang khan kalome ti pa chuan kalsona tuma chuti lai chuan photographer te chuan ani chu muin video mi khani o me ti nani chuan bor talui lui mai ni akalbo tur chu petai chuna bana chun lo vonin ka kong zo chu ataf ema eng pom lo atopa kalimang em ti po ka shelova hatia ka kong zo local ve tur hian somdon ta chela mani ma ka silvi wangem ti na zota ti chu chachin bumi te mu lai tak chuan petai chuan gel chu akistani an pia chuan anu chu thin rim zat chuan lo ding ve boga anu chuan bula chuan ron kalin anni pani chu a hawa awau zui bok ma se petai chuan lemchan chu aban san don thu a hril boka lemchan chu adri mani lo thu soin lemchan chu adu zong ani lo thu soin adu zong anga kalve turin thutluk na sim tak tu te anu hena chu na hrila anu chuan tello chuan engma ni don lo ti na fau zui chutilain petai chuan itel lo pon itel point nun chu a har sa em lo mati si chudianga nu chana wang chuan anu chuan petai chu benga inu kania inun na hika kutaom hati inun dan tur po ka du than na om mati boka chuta petai chuan petai chung ku te khan antu pa chu thi to ni tian hriat vai chuan engkim hi chan ve kani mai ti na waule ta ni chuta zet chuan anu po chu atim ve ta dewa gel hi wawani chuan ka en liam mai long se hati bok anu chuan enge mo thil dik lo thleng ta le hati chuan petai kani to lo ke hi wayu kani hati ta anu chuan ni chuan kal san ta ni chanchin tharlama chuan petai chuan lemchan industry chu aban san tak thule pilot trana tum thu chu aron puang ta abial nu bula hun man tam sok adu ti te po an soibok chuti lain gere ro chuan na pa ngai chu chun zom sela chumin huwa chuan petai chuan pilot training chu hatum ta chanchin tharte halo chia chuan petai nu ro chu hathinarim hle thungani
ping pong chuan nu puya nei dona chuta chuan a bial nu lui ni than po kha hatel vea abula chuan nan fa po chu haron kalve bok midang te chuan enti ziaron kalve nge ni an zo chuan ni than chuan lom thu hril ka du wa lo kal ka ni alo tia ma se do ta soi piang chuan ani chu a ha chiu zel si nakina chuan nan fa chuan a chimom chu bul da tan le ta ping pong chuan ni than chu awm na hmuna kal turin a ko ti na hrila bet chawra wa chuan ni than po chuan a oi ve mai bok si ni than chu ping pong bula chuan vakalin anin biak na te chu nan fa chuan microphone a chuan a pit lu saka sound chu ring zat chuan te in an mi som zong zong chuan ping pong le ni thani te in ni lai chu han lo ngai thata vek mai ni an ni la chuan an soi chung ril em mai le nga la midang te hriat lo tur thal thil tam tak chu han soi chu kha chutin lo ni lai chuan mo tur le ping pong anu po chu hanon kalve bok chutian in nei program aron ti boi ta ka wang chuan ni than chu veng tu te chuan pona anda ping pong anu chuan a hau shrep bokani ni than chu pona chuan thin rim zet chuan a oma chuti lai chuan nan fa chuan ani chu haron pana alung ngai na te chu a hret hiam hlea chu thil chu chan sala ka tuma ama chu mu adua apuina ama moni chuan rendezvous a chuan ron kal turina tia lekha chu peina password te por hring hal vek mai ni than chuan lekha chu a vombo trepa ma se tu phiat tu te han lo kalawang chuan pai bo le ngam lova ina chuan hoin khuma chuan a mutlopa chuti lai chuan anu churon kalin anu chuan in nei program ati buai wang chuan lo fak chiama dik tak chuan anu po chuan ni than chu atan hlea ping pong nen chuan lo in ngai zong rei ve to boxia anu chuan ni than chu ha khongai ve em bokani anu chuan kal vela chu ka chena ho tang harati ta deu dewa chumi hnuwa chuan api chuan aro chu asem dona adam lo na sat to wangin achung te zong zong chu ko khom ti anu chuan ni than hena chuan a hrila chuta kalpui tur chuan a som zui ngal boka ti chuan api ina chuan an kim ta thap maya nakina chuan api po chu haron kalve ta api chuan ro chu hasem ta ma se ni thani tan chuan eng ma chu ta hau lo chutiang ani wang chuan ni thani nu chu alung oi lo hle maya ni thani pi chu apasala nu wania apasal chuan kanin then to engtin nge ni thani chuan rowa chan the te lu lang halo ti si fa en ko na tur paisa tam tak ka pe chia kha kha to lo em ni ati boka ni thani chuan rowa chan ve the dan chu kong kha ta oma chu chu pasala nei chuan ani chutiang thil chu ni thani pi chuan an hriata chuan a sei chu tak si awangin ni thani nu chuan ngai tu na thara puta ni thani nu chuan ni than hian ngai zong aneya pasala nei tre to ni harati zui pasal nei turang maya ni thana soi chu ni than chuan makalo ti hlea ma se atana thatura ni ti hriatin anu tu soi chu apom pui ve maya midang te chuan pasal chui nei donem ni ti an zo po chuan ni than chuan o nei done halo ti ve zel ma se abial pa nei na in then hlim hlol la ni sia midang te chuan thu soi chu an oi lo hle ani do ta soi pian chu na ha chiu zel mai box sia ina an hon huwa chuan anu hna chuan engwanga chu tianga ti chunge ni a zota hari nang nge ina nu chuan ro chu ha bei sei ve ani ma se ni than chuan ngai zong bu mal anei box si lo anu liam hnuwa chuan ni than chu aril ru a ha hlea phone te chu a mang kuala ami pasriat ho te chu abiel palema chang turin na hantia then khat chu alo ti lom to lo te han ni wangin alo win let zek loma a then chuan poisa te han lo dil boka chutiangai tu fe hnuwa chuan nan fa kha hangai tu chukta chuwang chuan rendezvous a chuan kalve zai rel ta ni ti chuan rendezvous ko ta chuan ron kalin piano chu haron muta paso chu chulutin gong khar bo chu aroin hong ve mai a chunga valu chuan tu vak ma chuan lo lo wa bar ha tu po chu halo lo lo relo te aron ding chu thutin ani chu ron bia ani chu mi tharani le ni lo te ron zota ani chuan ala kal ngai lo thu changin mi ron zong ron kalani thu wa hrila bar ha tu pa chuan tunge zon tia zo chuan ani chuan abenga rul lema buwa hati chuan bar ha tu pa chuan nan fa chu ni ti hre thiam mai nan fa chan chin te chu a hna chuan a hril then ta ti chuan an pani chuan in po ang reng tak chuan ti ti zelin nakina chuan bar ha tu pa han tar chuan in tur te chu ha chhop sak ta ni reivak lowa chuan pladau po chu haron kalve boka pladau chuan ni than chu haron be sok soka a hmel hrin ngai lo mani sila chulai hmuna chuan kom turom chun ani mi yawa anin kom ngei hle mai chuti pladau le ni tham te halo in biak mol mol lai chuan karen chu aron om lo thut maya bar ha tu pa chuan
chulai hun chu duang taka anla chin fel lo wangin light chu athim le thu trin ti asoya nakina chun light chu ron eng le thutin ni than chu ha bo dai mai pradau chun khoya nge mo om le ti a zo chuan bang ha tu pa po chu na hriat big lo thuin lo changa chumi nuwa chun pladau chuin chung lama chuna chota anung loka chun nan fa chu ron kala nan fa chu zona zo adu wanga chulai huna chuan pladau chun ron panania chu wang chuan nan fa chu zona ha zo na sa hle kweta chu a hrenga yem ti na zota nan fa chu na hriat ngai lo thuin na lo changa kweta chu ama wanga thi ani yem ti na zota nan fa chuan kweta chu a hriat mio lo wangin ama wanga bora chuni thein a hriat lo thuin na changa nan fa chuan mese tam tak chu mut pui to ma sela a theng hil mai mai lo ti soya plada chuan ngai zong ra nei nga lo thu soya nan fa po chuan a lo soi ve bok mese tam tak chu mut pui mai la ngai zong bul fu ka nei lo hatia ti chuan an pan hi chuan ti ti chhozel in a in ngai la chhota til maya plada po chuan nan fa chu a nar zo talova an pan hi chuan in kistangong ngong mai ne atu ka chuan an thin ho chu han ti tia tuemo chuan chubara chuan reporter aron hruailu ti an soya nan fa chuan reporter a hruailut ngeya pladau kha reporter ani kan ti to kha nan fa chin fel tura chuan an da tangot mai ne chitin lo ti lai chuan pladau po chu ron har chu ve to a thom humala lo ha lo wang chuan in dap thata a zak rul he mai a thom te chu in ha sok in hnuilama chuan ron tlan thla nan fa bula chuan ron kala ani chuan a bek chu lo en sakin reporter inia in vainge kan tong zong khai lo record tina zota pladau la chuan reporter kania in ti lai pun ka keng renga lo mati chuan nan fa chuan kan thu soi record te khang ngai thla tum le ma te ka delete vek to om to ho lo wang halo ti chuti lai chuan a ma zana thil theng kha lo lang le in karena thim thut lai khan ni than chu nan fa chuan a lo hroi bo lo nia nan fa le ni than te chu anin mel tareng mai ti chuan episode 4 chu halo zoleta hle tu lenga chatu te atop thelo thir zo bain ka lo ma lo dam lo selula episode 5 nanin mule thui kan tum do nia ni than mu lai chuan nan fa chuan a biang nu chu do ta hrila ni than chu u nau nuang in a soyani chu tiang ani wang chuan ni than chuan do ta hrila wang chuan nan fa chu ron hawa nan fa chuan mitin reng hian thu dik hriat an du thina ma se thu dik takan hriat chuan thu dik chu alo kha fak thi si thina ni chu wang chuan ani po kha tilung oi nan dot ka hril mai ani kha halo tia mishing in zom na hi mangai na ni lovin an pahnia lok na an nei ve theina tur chawin ani hatia mangai na chu ada niam hle mai tuna po min mangai vai ni ron kala ni lom ni hati chuan ni than chuan nang ma tang hian emo ka du ni ha han tia chuta kabir ba ni turin ka du che hati ta ni chumin huwa chuan ka chung ten hena dot soi ka duwa nang nen hian kai ngai zo nga lan tir ka du kabir pa le ma lo chang ro ti na ngen ta chumin huwa chuan i du piang ka peng che hati zui boka chiti lai chuan nan fa thian te ho chuan reporter pakhat an bar ron leng lu chu an lo soi sa a chan po an bar chung chang chu halo ti leak out wang ani ma se ti leak out tu dik tak chu pladau kha han reng box ya pladau kha ni ti shelawin chu pa chu an soi sa chiam mai ani la chu na pharasa le maya chu reporter chu atilim don om tak chuan han tar chuan kut kor chu bunta atilum non nge inalang chuti lai chuan pladau chuan the jungle anti mai rendezvous bar chu a han zong kual vela alem te chu ziakin khoi tanga lu thenge ani le khoi tanga chu thenge ani te chu haro zir chiang meka chuti lai nan fa chu ador tu te chu nan lo lom te te chiam lova an sum dona chung cha chuan ti sura nei ni ominan shria ma se presentation te chu han pe in nan fa chuan a customer chu ti lom dana thiam hle maya dot chu shil du mi lova ma se thu dik zi klo ka ro chu a shil du chuang lo ani dot soi si lawin alak lo tokin siama a customer pa po chu alom ve to hle mai chumin huwa chuan a thopui tenen chuan thil ein an thkhoma chuta thutkhom lai chuan a thopui pa chuan a thil ti dik lo chu hrila ma se nan fa chuan dot ka hril chuang hlai nem thu dik ka hril du lo mai ani kha halo ti chau chu order in midang te chuan an eya midang in an ei lai chuan nan fa chuan anal pan lai chu hre chu ka anu chuan chau chu tuya ti em thina wangin a siam sak thina ma se anu chu tuna chuan abula chuan om to silo chutia nu wangai tuare awang chuan ei po chu ai ve mai lova
a tho pui te chuan eng ti zia ei mai lo nge ni an zota ma se ni chuan eng tin ma chuan chang talowa chumi nuwa chuan toilet a chuan vakalina valuak tak ngek mai nan fa le ni than te chu bara chuan lo thudunin nan fa chuan ro khomi du wangin ngai zonga ta min du mo ti na zota nan fa chuan poisa du wanga ti ya chuan han ngaya ma se ni chuan poisa chu ka ngai tu lo hati reipo ni lo wang hati boka nan fa chuan ensa ne min pe kang hati chuan ni than chuan ro ka khom chuan kai sem do nia hati ta remiti chuan contract po kan sign theyang hati zui ma se nan fa chuan contract sign chu ka du lo wa lo ti mak mai boxi contract sign lo chuan nan fa chu aringam chi a big boxi lo wa chung thu ngai tu lai chuan apa chuan ni than chu dot min shilem ti na lo zota dot a se piang chuan ha cheu thina ni ti chu apa chuan na lo hreve boxi apa chuan ani chu a choi len lo wang chuan anu nen chuan apa chuan in hawa apa chuan heti ngai en kola wang hian ani po hian ma sil zo vek to ni hi halo ti ve bok anu chuan nang hi ni hi ma ni ma sil chu ngai zong dang nei in i fa sen lai no pui chu kal sana ni kha i thu tiam po i len lo boxi halo ti chutin in hau lai chuan nan fa chuan bula chuan lo ve renga apa la chu duai du big si lo ani po abial pain nang ma ang chin a kal sana ni hi in nu fa hian in mi zin ang lu tuka mi na nom pui pe lo cheu ni hi hati zuya kanu in poisa in du wangin dot in soya ni ti a hria chu vai chun in chak lo view ang ati zui in thir ro man hi kanu hena chun vai in puang ve ro in suana zong zong hi ven puang ro ani lo chun in ta thalo wang hati zui boka chuti lai tak chun nan fa chu ro in rolin ni than chu haron kuwa chun ai pui tura chu puya chun ron soma chumi pa chuan anu le pa te chu chi vai chu han bu vela tungai ni an lo ti chuan nan fa chuan ka hming chu nam nam ania ni thani bial pa hi ka ni hati zuya ni than chu lo ang phuo mai makati em bokatin ne apa chuan in ngai zong rei to mati chuan nan fa chuan re lo chu ha poi mo per lo ani hi katana mi thaber nin ka ngai ani halo tia ni than chu atana khon ro ni nge ya hria thu nam nam chuan a soya chumai baga an poi ti lo chuan ni than chu abulo kho satura adu thu te hasoya chuti lai chuan ani chuan tui lo inin ni than chu a hak bor bor mai ina lei thu te hasoya anin nei ni chuan chu ina chuan an chen dun tur thu te hasoi boka ma se pa chuan in nei chu phal tlat lo mai in hual phot tur chuan ati sia ni than chuan ala malu tu lo mo han ti chuan nan fa chuan went lai hian adu chuan zungbun po chu kalei theyang halo ti maya nan fa chuan kanu le pa te an boral to a midang te tiang pui pui in hual na ne chu a har ve mai thei hati boka ni thani pa chuan ala ring hle maya zona chu la zo teu zen maya nakina chuan kanu ma kam ti mai do ni hati ta in ti der nge der lo chu atakin kan muang chu hati boka ni than zam zia mu chuan nan fa chuan akuta chuan zudom sakin akut khur tur chu lo ven saka angen na ahno nuwa aron kalle thut sia wang chuan nan fa chu ni than chuan a hawa ni than chuan ka pa khana ring cheng in ingai em hati chuan nan fa chuan ngai a ain soidan kha chuan min ring lo angin lang na a tak taka chuan min ring ngei ni in ka hriani hati mi amai a dot le tan chuan ipi kan minanga a bak zong chu ka kuta a om vek toang hati zui kai ngai zong tak tak don em ni halati le ta cheu maya chuta nan fa chuan ro kan khom chuan za somli panga chu ka chang hatita ni than chu lungoi lo hle a masenan fa chuan za zela somnga panga ila changdon ania chu ngai du chan mi lo ati zuya contract kan sign don em mati chuan nan fa chuan contract sign chu du mi boxi lo amhina contract sign chu du chi lo masela anin ren na chu bo chelawang ti soya ti chuan ni pani chu anin chi bai zuita nan fa chuan a ina chuan ni than chu hruya Wena trang chuan chulaya chuan khosadun to don ti soi nan fa in nan vakhen ta ka chuan nan fa chuan mun phia le bolhoru na chu ni than hena chuan a pe a in chu alu alo rei to wang chuan ti fa angai ti a hril zuya chuti lai ke chu dot soi tura roi kania mun ti fai tu tura roi kani lo tin mun chu ti fai tir veka ati fai lan chuan ani chuan rong aro bola ei turte anei lai chuan an pani chuan an ti tia nan fa chu tu vera chuan dakin enga mohi hasoya ti chuan pani chuan in hnia la nan fa ne na chuan ni than chuan ke chu don min hril ai chuan thu dik tak min hril sela
katorna turzong poni sila poikatilo thudik ni silo hian katurna dei jo kalo tia chuti lai chun nan fa chun local te a han ti chuan ni than churon kala tu vera chun da hina pa chu zu mutani chuti ang chun apa chun azui ru rang mai ti chu ni than chun a thiam ve ta nan fa chun zai na hian ka bulai khosaka ngai ni chuti ni ro chun ipa hian min ring don lo ani hati zui boka The Jungle Group lama tang chuan in fiam hunani to thu chu hanron srila chuti lai mek chuan pladau chuan The Jungle ho om nam hun chu lo thui vele ngar boka chuti alu le lai chuan nan fa chu anhunga chu ron kala pladau chuan an om nam hun tik tak chu me pa chu na da lang tak ku maya ma se okay don chuan chulai huna chuan signal om thlat lo mai nan fa chuan midang te point Google Map an om nam hun chu da an lo tum to thin ti asoya ani chu a hmasa berani lo thu te hrilin sti lai chuan pladau chuan namni ho hi in om lat lang sa tang hin ka hnu thlang ei don chewani ka thei ngei po ka ring halo ti chuan nan fa chuan han tum sin la I thei chuang lo wang halo ti vet ve poka nakina chuan nan fa chuan ina horo wen chu kan khara engwa kan ti don lo hatia ani chu a kal son ta a ma se pladau chuan nan fa chu awa zuya in chunga chuan bar chu lo ong nge in midang te chu han lama zute han lo in lui luya chuti lai chuan nan fa chu munda chuan kalin pladau chuan a zong hu zo ta hau lo maya reivak lo wa chuan police te chu ron kalin lam ho te chu music ti top tur chuan a ron srila chulai bar om chu police te chuan an phal lo ani police te chuan an om na chuan ron hrechuak tangai mai le police chuan pladau chuan mu chuan anei tui ni em man la ti zui le ngala nan fa chuan an thu sei chu hrian an ui zat mel hle mai nan fa chu ina chuan ho in ni than chuan a khum chu halo boi puya nan fa chuan va pan mai tuma ma se ni than chuan chuat lai a chuan te palo bel si ni than chuan abula chuan ron kal hau lo turin nan fa chu tia ni than chuan nan fa chu akhuma chuan mutti ra tum lo hle mai ani chuti lai chuan pladau chuan chanchin bu ti tor nena chuan thil la hril su la wang chuan ngai damadila police te chuan an duang chuan ron huta si lawa adot le chuan a film khur taka ati to tur thu wa hril zuya nan fa chu entina watak chuan hlin ngei chu pladau chuan a tumani atu ka tang chuan ni than le nan fa te chu han cheng du na an ei rong bol du zong te chu an soya an thil ei thei zong te soi du nin ni than chuan allergy ane wangin ui po avul ngai lo ti te soya ei tur po chu adu uluk hle ti te ha soi boka ni than po chu nan fa po chuan ni than om dan chu a hre thiam ve hle hunang mo chen chu an chen du na ngai don miawa in po tak chuan an ti chun zom ta zel mai ni ti chuan an ni pan hi chu in hmangai tur ni lovin thil chu ti na konga tang dun ang chuan an lang dona chumi tura kan po chuan in ren na han nei lea chi vai te chu an in bu ton le ta chumi hnuwa chuan a pite in lama kau tur chuan chu dun ta in an lu dona chuan nan fa chuan engtin nge kan in soyang ti in ni than chu a kuai dinga ni than chuan nang hi nam nam mi ni ya America I graduate chumi na chui thoka tin ani na te chu a han phu chopa ma se soi lai chu na ha chiu le ta chuwang chuan nam chuan nang ma ni soi to lo wang thu soi tur chu ka kuta ta mai ro ati ta ni ti chuan in chunga chuan an lu ta an thil le sak te chu an khai bor te mai an chu te chu chi bai han bu chuan an ni chuan mak ti zet mai chuan a lo ena nan fa chuan ni than bil pa ni thu chu a soya api le pa chuan an lo mel ram maya an ei lo mel ang reng hle mai ti chuan nan fa chuan a thil le sak te chuan hena chuan a sem ta api te chuan thuan zo fia de usaka wang chuan ni than chuan a han soi ve boka ma se soi piang chuan a ha chiu zel api chuan nan fa hena chuan engwai nge ka tunu hi ilo duwa ti a zo chuan anin mel ta wanga chu ta nan fa chuan ani ang reng hi kala tong ngai lo abula hian kum som ni mo kum zai mo ta chu hun man ka duani hatita api chuan rin hel fel fe chuan lo ena wang chuan apa chu alo lom to hle ma se api chu han tho hluaya nan fa chu a maya chuan han domin a chang le a kuai kuna a chang le kuai da ka chuti re fe ti hnuwa chuan a thrae email po thal he mai hatia a thuta chuti lai chuan midang te po chu han lo lom hle maya chuta nan fa chuan api thuna tur chu a han siam rem saka api chuan ei tur ta chu ei turin atia akumala tamlo wangin in sumangai lo ti te ha soiboka adu tok ei turin amak pa hual chu atitani chutian in hukhom ta chu ni thani nu chu alom le maya apai ro chu alom mel lem lo ani
an ro chan tur chu ni than chu na nei ve thei don ti hre bok sia api berla chu na mak po hual chu adut ema a satui lai te chu asu azel mai bok si zanriate an ei khama chuan pona chuan ni than le nan fa te chu han chu du na nan fa chuan ni than hne na chuan do ta soi vai na ha chiu lo ti te a sila do ta soi chuan amit chu veilama hoi thin ti te soin thudi ka soi chuan dinglama hoi ti te a sila tinglam pang chuan thilangai tu thina chu tiang awang chuan a thil soi tura chuan amit meng chu a control thin ti a soi ni than chuan chu tiang chuan nang yom box silawa a han ti chuan nan fa chuan I pibula khan dot ka soi reng nem ka soi zong kha thu tak ve kani kha tin ni than chu ha kal santa ni than po chuan thilom zia chu hrein nan fa chu a hmangai ti ngal der mai rendezvous lampang chu lo lang lein an thian ho chuan lo khom le a thian te chuan plada jun chang chu han lo soya nan fa chuan ke man ka lo ngai tuange aron kal non to hau lo wang alo ti tunari chuan a boi thu chu ha soya a thian dang te chuan amma I business ka ti pe khanu wang khani boi ani ang mo han ti chuan an nui deu ra ani chuan ka du zo ani lo hala ti zui a om dana tang chuan ni than chu adu ve deu ni in mi dang te chuan an ngaya ma se nan fa chuan a in zep tat thung ani chutia thin te na in kom zo nuwa chuan nan fa chu in lampan chuan a in khal ho le ta in chunga lu do na chuan kar chunga chuan thrui na in ngai tu luk le chu mi nuwa chuan in chunga chuan a lu ta ni than chuan apa chu aron lu thut thei awangin anin chung chu nupa khosak dun na ni om tak chuan lo bot sai atuma thlate chu lak dun na duwa an pahnia thalak dun te chu photoshop mangin alo siam dang lama chu tiang te chu frame a chuan alo tara nan fa chuan eng wanga chu tiang chu ti nge ni azo chuan ni than chuan apa chu ron lu thut thei thu te ha hril ve boka thalak dun puya chuan a soma ma se nan fa chuan nuama tilem lo ma se chu tia thala dun tura a hanin nai ta ka chuan amit ple mit chu in tong sin rei fe mai chuan in enduna atopa chuan har chu ta thut nyom tak chuan hoison ve a an pahnih chuan thalak te chuan endun le ta nei chung thil te an ti zon huwa chuan an pahnih chuan naupang chiani om tak chuan a in fiam vela a in kara chuan hmangai na chu lapiang chuak ang chuan lang chi lo ma sela anom dun dana chuan thil thleng tur chu hai rual ani lo ma sen ni than chuan chau chu haron siam le ta thlat mai chu tiang chau chu nan fa nu chu na siam thina a main mi tuit la zoi na ei to a enge a chan chu lang chi lo ma sela nan fa hian chu chau chu angai na thlot lo ani a ma poi na e wa ina luak chiam kan ti to kha nan fa chuan kai du lo wati chuan ni than chuan pek luya tuma a fiam thu mai maya ngaya ma se nan fa chuan lo ti tak si thinrim fe mai chuan a in sum zo lo a thil ken lai chu a ben thlak saka chu chuan ni than chu a ti hlau thong le mai nan fa chuan chuak turina tia thinrim zet chu na mela ni than la chu na hlau hle chu mi nuwa chuan nan fa chu bara chu na vakal zui le ta chu de kor takal hom lai chu petai chu ron kala petai chuan a hmangai mei chi awangin film industry chu ha chu sanani sia chu tianga mei chi awanga a thil ti zong kal sana wang chuan nan fa chuan engtizia chu tiang ti nge ni azota nan fa hne na chuan petai chuan a bhianga ka om chuan engkim mai hi a muanom mema a bula chuan ka thla muanga ka hlim thina ni tin mangai na kong zo chu nuama ti thuwa hrila a ma anom dananga meche sang nom si bol na man chu tianga mangai tak ne a khosak chu nuama ti zok thu te a hrila anom danang chuan anom reng thei don lo ti te po a hril zui boka a thu soi te chu nan fa chuan uluk tak chu na lo ngai thla a mai ro chu tianga khosak chu ala kham miu si lo ti chuan chu mi zana chuan nan fa chuan mumang aneya amumanga chuan apa kha asum do na train alo hoa sahuana kalpui turin ani chuan angena mase nakina karon hole huna ati lai chuan police te chun ron tlana apa chun tani chumi tang chuan apa chun kal santa a chung thil chu amang phana wang chun ron out chuka abula chuan ni than chulo omin ni than chuan engtizia nge tina zota engtizia bula local nge ni zo chuan ni than chuan mangchia wangi ni out chuka enge thil thleng ti karon endu mai ania halotia chutia mangchia aman riru som lai tak maya ama nem tura ni than lo chu aruk tak chu na lom hlaya ma se thil ngai tu chu nei ano pan lai chu hangai tu chu ka anu chuan ata chun ai tura bot sai saka chutia ai turte ha bot sai saklai chuan nan fa chuan ngun zet chu na lo ena ma se chem te lo pai ru reng mai ti chuan episode 5 chu lo top ta ni
thlir tu te atop the lo thlir zo wain kaloma lo damula lo hrisel ula episode dang nen mule thui kan tum do nia